Awle chibai vek ule, Mizoramah Village Council leh Local Council kan inthlang zo chiah a, ADC area, Autonomous District Council area pathumah te tih loah chuanin kan inthlang vek a, chutah chuanin result an puang kim thawkhat tawh a, final a ni tawhin a hriat a, ho te tein simple deuh deuhin kan analyse anga kan han thlir kual vel anga. In tana hlawkna te a lo awm ve takin tiin min lo en sak turin kan sawm cheu a ni. Lalnu Tuia leh Lawipua te VC leh LC ah candidate an boral avangin candidate te zingah boral an awm avangin niminah khan an inthlang thei lo a, vawiinah nilai thawh tan February ni 13 ah leh February ni 14 zirtawpni ah an inthlang bik dawn a, chumi pahnih tih loh chu kan inthlang vek niin a lang a. ADC area pawn lam te chu. Chuvang chuanin result a kim thawkhat tawh a, heng te hi tuna kan thlirna ti danglam tham an ni tawh lo a, a lan avangin tuna mi hi khaikhin nan, analyse nan kan rawn hmang dawn a ni, a awm chin hi. Tuna result kan rawn tarlan reng reng hi kan la sual, kan lo chhulut sual palh a nih loh chuanin State Election Commission website a mi sec.mizoram.gov.in a mi hi a ni a. Hetah hian kan luh hianin Election events ah kan kal ang a, 2025 ah hian kan kal ang a, tichuan a hnuai lamah hianin List of elections during 2025 ah hianin General Election to LC leh VC hi a awm a, khawi zawk zawk pawh hi click ila. Live poll day report ah hianin kan kal ang a, tichuan party wise results ah kan kal ang a. Tuna kan en duh ho hi chu hei a hnuaiah hian a intlar a, LCAMC te, LCLMC te, district hrang hrang a intar phei a, helaiah hian fei zawnah hianin cursor kan dah hian amahin a phei a, heta abstract a mi hi kan rawn lak chhuah ber a chu ni ta a ni. Tichuan het hengah pawh hian tihsual palh a awm thei a, vawiinah pawh anmahni hi SEC website enkultu lam hi an tihsual nia ka hriat ka hmuh vangin ka zu phone tawp a, an lo fel khawp mai a, anni pawhin an lo hrethiam a, an lo siam tha nghal a. Tihsual a la awm palh thei, data tam tak lak khawm a ni. Tin, kei ngei pawhin heta mi hi ka la chhuak sual palh thei a, tihsual palh a awm a nih chuan min lo hrethiam turin, min lo ngaidam turin kan ngen cheu a ni. Awle kan thlirna kan tan nghal ang. VC seat lak zat 2025 VC inthlana VC kan kal hmasa ang a, tihianin kan rawn dah nghal tawp mai a, kum ina VC seat lak dan chu hetiang hi a ni. Bjp 17, INC 46, mnf 7, 44, zpm 1153, HPC pali, Independent 87, a vaiin 2411 a ni. Tichuanin a percentage zawngin hei ka rawn dah a. Ih a hniam ber hi HPC hi an ni a, ih dinna bik an nei a, a awm lutuk a, bjp pawh hi area bik deuha ding an ni a, a awm lutuk a ni. Tichuanin party dang pathumah hianin rorel lai nge nge chu a sang ber an ni a, 48 dawn an hauh a, mnf pawh hianin an la hauh tha khawp mai, rorel zo hlim, rorel lo Thar hlim chauh an la ni ang a nia, an rorelna an la rei lo va, hne lo tu an la ngah zia a lang a ni. Congress hi an tla hniam zel nge nakinah a rawn lang ang a, i kan khaikhinna te a la rawn lang ang a, 2020 inthlan nena kan khaikhinna te a la rawn lang ang a, chutah chuan an hniam hret nge an sang hret zawk tih te a rawn lang dawn a ni. Tian pie chart ka rawn dah a, graphics ah ka sang vak lo a, chuvang chuan hei chu lo en mai mai rawh u, kan kal leh nghal ang. VC lak zat ve thung a ni a, nichin ami kha seat a nia tun hi chu sorkarna an siamna zat kha a ni ta a ni. Bjp in pakhat an siam a, INC in 43, mnf in 22, zpm in 166, HPC hian an nei lo va, Independent in pasarih, Majority awm lohna drone hi 400 a ni, a vaiin 143 a ni, VC 143 a ni a, Lalnu tui kha inthlang se 144 tihna a ni maithei a ni. Tichuanin a percent zawng hianin en leh ta ila, a tam ber zpm hianin 49 50 an hnaih khawp mai a, mnf hi nichin khanin 30 bawr a ni a, a seat ah kha chuan mahse an tlinna kha In draw na a tam a, hei draw hi a rawn sang ta chiah reng a ni. Chuvang chuanin INC pawn ni tho a 15% vel kha i a seat lak ni lovin a VC lak tawpah chuan seven, eight vela a tla thla ta a ni. I a awmzia chu anni pahnih hi an lakna tam takah khanin sorkarna an siam zo lo tihna a ni. Zpm erawh chu an lakna tam berah sorkarna an siam tihna anga a ngaih theih ta a ni. 49 nichin khanin hei 16, 17, 31, 48 ang vel, 17, 31, 48 ang vel ania percent zawng hianin. Tichuanin a VC lak zatah ve thung hianin 8, 22, 49 ah a a danglam ta tlat mai a ni. Mnf leh Congress hi tla hniam a, INC hi zpm hi 1% in a sang thung a ni. Awmzia chu an lakna tam berah khanin sorkarna an siam tlat mai a, seat an lak tamna tam zawkah an chak a ni. VC sorkarna an siam thei ni tih kha a langin ka hria. Draw a tam em em na chhan hi nakinah pawh lo lang zel ang a, kil thum atangin tunah hian na takin an inbei a ni. Kum dang zawng zawngah kha chuanin tun hnai kan hriat phak ve chinah chuanin mnf versus Congress a ni tawp zel a. Chuvang chuanin a chak zawk chu sorkarna siam kha awl em em mai a ni. Tunah chuan kil thum a nih vangin VC pathum awmna a then pakhat theuh tling te an awm a, seat pathum awmna ang chiah te, panga awmna panga awmna angah te pawh pahnih pahnih pakhat ten tiang khanin a kal fer fur mai a ni. Chuvang chuanin ih kil thum atangin na taka an inbeih vang hi a ni a. Tun hmain ZNP te inthan hmasa sanghnih sawmhniah ZN ZPM te pawn an lo ding tawh thin a. Mahse state ah la sorkar lo an nih avangin mipui rin mipui tam zawk rin an hlawh tak tak rih lova, ngaihsak an hlawh tawk lova. Chuvang chuanin Party pahnih inbeihna mnf leh Congress ang khan a kal tho tho a ni. Tun tum erawh chuan an sorkar lai an sorkar hlim. Anti-incumbency factor inchhangkhamna a la awm hma si a ni bawk si a, chuvang chuanin kil thum atangin na takin an inbeih theih phah ta a ni. Local Council lam kan hawi ve leh thung anga hetiang hian a ni Aizawl AMC ah AMC Local Council INC 400, mnf 75, zpm 33, Independent pariat, a vain 170 a ni a, Lawipu seat panga awmna hi inthlang se 175 a ni dawn tihna a ni ang e. Tichuanin a percentage zawng hi lo en ila hei kan sawi vek tawh lovang a, ih mnf hi an la chhe lo hle a ni tih hi a lang leh ta a ni. Sorkar thlak hlim hlawt an ni a. Mipuiina an hnawl hlim ti tiang tawng mawi lo ni lo sela, heti chung chung hianin an hniam chhe lo khawp a ni tih hi a lang a ni. Zpm pawh 50% Local Council ah chuan an rawn pel ta tlat mai. Party dang leh khatiang khan awm vak lo a, INC pawh Village Council a an hmuh zat ang ai tam hret an hmu ve tho a ni. Tin Independent hi an tlem deuh hlek Local Council a tling hi chu hei hianin party te percentage share hi a ti sang ta a ni. Tichuanin seat ni lovin sorkarna an siam theihna veng te tiang hian INC pariat, mnf 20, zpm 46, Independent pahnih, sorkar siam theih awm lohna sawm, drone kha sawm a ni ta a ni. Hetiang hianin nichinah a chanve velin INC tla hniam ta a ni, seat lak zat atang khan nichin khan 18% vel kha nine ah tla thla a, mnf hi 27 atangin 23 ah, zpm hi 52 bawr atangin 53 chuang hretah tikhanin a ni ta a, drone hi 11, 11%, 12% a tling tep ta a ni. Hei hi factor lian tak kha a lo ni ta a ni. Umm sorkarna siam thei an awm lohna hi a tam riau a, ih hei hi party ten umm percentage share kha an neih tlem phah ta a ni, sorkarna siam thei an an tlem phah ta a ni. Tichuanin Local Council seat lak zat 43, hei hi Lunglei ve thung a ni, Lunglei Local Council, LMC hnuai Lunglei Municipal Council hnuaia Local Council te, INC 43, mnf 42 an intiat tawk hle mai, zpm 60, Independent pathum a vainza 48 a ni a. A percentage zawng pawhin an inhnaih hle a, zpm hi an sang deuh hret a, anni pawh hi VC leh Aizawl Local Council, AMC huam Local Council kha an pha lo hle a ni. Lunglei lam saw mipui hi an insem rual thiam niin a lang a ni. Independent in 2% an hauh ve bawk a. Tichuanin sorkarna an siam theihna zat tiang hi a ni a, INC paruk, Mnf pasarih, zpm pariat eheu a indawt chho par par mai. Independent in an la lova, indrawn-a majority awm lohna pathum a awm leh ta a ni. Zpm hi 40 atang khan 33 an tla hniam a, an sorkar theihna ah chuan anni pawh draw ah hian an tel tam tihna a ni. Mnf hi ngai an awh vel a, INC pawh ngai an awh vel niin ka hria. Umm ni ve ve hi. INC an tla hniam hret, mnf an sang hret, hret tak tak a ni. Awle, ih an chakna mnf hi sorkarna an siam thei tam bik tihna a nih chu. Khatiang kha an dinhmun a ni. Awle, VC seat lak zat sanghnih 25 25 kan khai khin anga LMC huam chhunga seat 140 a tel dawn lo an hetah hi chuanin VC bikah hi chuanin a chhan chu 2025 Local Council an nih tawh avangin Local Council khaikhinna zawk an rawn lut tawh dawn a ni. VC ah chuanin heta 2020 a LMC Local Council huam chhunga lut zawng zawng kha a number atangin kan paih vek ang. A thu khi lo chhiar ula hei ka chhiar vek tawh lo anga rei lohna atan. Hetiang hi ni ta a ni 2020 versus 2025. VC seat lak dan bjp 21, INC 561, mnf 1309, HPC bial zpm 254, Independent 69, a vaiin 2314 a ni. A percentage pawh hi lo en ula. 2025 a VC seat lak zat hei a danglamna bjp 17, INC 46, mnf 794, HPC pali, Zpm 1150 pat 1153, Independent 87 a vaiin 2411 a ni a. A chunga mi ang khian Lunglei Municipal Council huam chhunga VC 40 kan paih tawh chung khan 2025 ah hinin VC seat hi a la tam zawk cheu a ni. Engatinge kan tih chuan VC din thar te tin VC seat tihpun te pawh a awm a nih a rinawm. Tichuanin. An seat lak zat a punna emaw kiamna emaw hi kan en leh ang a. Bjp hi paliin a kiam a, INC 55 in a kiam a, mnf 565 in a kiam a, HPC paliin a kiam a, zpm 899 in a kiam a, Independent zpm HPC pali in a pung a, zpm 899 in a pung a, Independent 82 in a kiam a, a vaiin 97 in a pung a ni. Hei hi. VC siam thar vang kan tih kha 40 kan paih tawh chung pawn 97 in a la pung cheu mai a nih chu. VC piang thar te tin VC awmsa pawh seat pung te awm a ni maithei kan hre chiang lo a kha kha chu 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 chhan a ni pakhatah chuanin. Tichuanin an punna leh kiamna hi bjp hi an kiam a, Congress an kiam nasa, mnf phei chu an kiam nasa khawp mai a. Sawi tawh angin, saw an han sorkar chiah hi 2018 an han sorkar a, sorkar hlim kha VC kan inthlang har lo thin si a, chutah tak chuanin ih a sorkar hlima kha VC an nei teuh a, tichuanin a lehpekah sorkarna a inthlak chuanin tikhan an inthlak hlawk a, chu chu mnf chungah pawh hian a thleng a ni, hnualna tur a awm miah lovin ka hria. 2025 an seat lak zat pawh hi 31% dawn a la nih khi, 30.86% a la ni pha daih mai a ni. Zpm punna hi chu a sang deuh hlek a, a awm a an ni pawh a hmain mipui ngaihven la hlawh tawk lo an nia mahse an han sorkar ve ta a, mipuiin an ngaihven ta tak tak a, ruling power te nen an han che ve a tun tum chu an sang ta awk mai a ni. Amaherawh chu an share hi 48% pawh a la kai lo tih hi lo hre reng ta ila. Kum danga I 2018 te, 2013 te mla inthlan zawh a, a dawt a VC inthlan a, ruling in a an hmuh thin, 60 bawr nge 70 bawr khatiang kha an pha lo a ni tih chu kan hmu thiam awm e. A phur awm, an tan chuan a phur awm, mahse tanna tur a la tam a ni tih hi lang thung a ni. Tin party dang pawh a party dang tan pawh mnf leh Congress tan pawh a phur awm a ni. Tan tan in awmzia la nei hle dawn a ni tih hi a lang tlat mai a ni. Tun anga sorkar hlim Chhangkhamna in chhangkhamna a la thlen hma si a hetiang a nih chuan e, mla ah chuanin hei ah hian hma kan sawn anga kan vaw chhe phat tawh ang an ti ve thei bawk dawn a ni. Chuvang chuan tun result hi eng party tan pawh a duhawm hle in ka hria. An seat lak zat ni loin an VC lak zat an sorkarna siam zat a kha kan en ve leh thung anga 2020 a VC lak zat hi bjp in an la lova, INC 98, mnf 327, zpm 38, Independent 24, Drone 71 a vain 558 a ni a. Tichuanin 2025 a an lak zat chu bjp in pakhat an rawn la ve ta a ni. INC in 43, mnf in 122, zpm in 266, Independent in pasarih, Draw 400, vain 593 a ni. Tichuan, an punna emaw kiamna emaw bjp pakhatin a pung a, INC 55 in a kiam a. Mnf 205 in a kiam a, zpm 228 in a pung a, Independent 70 in a kiam a, Drone hi 33 in a pung thung a ni. 15 a a kiamna chhan hi chu Lunglei Municipal Council ah khan a hma VC thin a kha. Heta 158 a hnuai total a 158 atang hian 24 kha kan paih phawt a ngai ta a ni. Mahse VC siam thar a awm khanin 24 paih a kha 15 a rawn ti hniam leh ta zawk a ni. Tichuan hetah hian Lalnu tui kha kan belh chuan ih kan belh leh chiah chuanin sawm minus 14 a ta thlang a, tichuan VC sawm a VC thar sawm a awm a ni maithei tun inthlan pahnih kar kar danah hianin inkarah hianin a awm a ni maithei a ni. Chutiang chu a ni a, tichuanin zpm sanna hi rawn thanna hi a sang hle mai, amaherawhchu chu sawi tawh angin sorkar hlim tan chuanin an duhthu sam bik lo maithei. Party dangte tan a la phurawm hle a ni. Amaherawhchu party dangte hloh hi hlepa an nin an lo chhiar char char a, Independent hi VC siam theihna, sorkar an siam theihna Independent tena an siamna hi a tla thla nasa hle a ni tih kan hmu thei ang a, 24 tangin pasarih a tla thla a. Hei hi a chhan chu party Kan la na tun tumah hian tih kha hriat a ni, party tin te hianin tum dang aiin kan la na ni tih kha a hriat a ni. Kan kan tihna chhan chu eng party pawh ka sawi na ni, kei chu eng party mah ka ni ve lo a. Tichuanin draw a punna chhan chu chu chiah chiah tho chu a hma chuanin kil hnih an inbei a, tin independent te pawh an lo tam a khatiang khanin sorkarna siam thei kha Kil hnih a inbeihna a nih vang khan a tam. Marawh chu tun tumah chuan pathum a nih vangin sorkarna siam thei lo a, pakhat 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 a tlinna ang chi te kha, pahnih pahnih pakhat ang chi te kha a tam a ni tih hi a lang chiang em em a ni draw a tam danah hian. Tichuan AMC Local Council in thlan kan khaikhin ve thung ang. Sanghnih 24 ah INC in 124, mnf in 367, zpm in 40, Independent in 14, a vaiin 145. Sanghnih 25 an seat lak zat, za INC 4, mnf 75, zpm 303, Independent pariat a vaiin 170, hei Lawipu nen 175 a chho tur a ngai ta ila. An punna leh kiamna INC 20 in a kiam a, mnf 212 in a kiam a, zpm 263 in an pung a. Independent parukin a kiam a, a vaiin 25 in a pung rih a, Lawipu nen 30 in a pung dawn tihna anga ngaih theih ta a ni. Local Council seat lak zat a rawn punna leh hniamna ah hianin zpm hianin Congress leh mnf hniamna hi an lo an lo chhar char char thung a ni tih hi a lang chiang leh em em bawk a ni. An sorkar nan siam theih zat tiang hianin khaikhin leh ta ila, Congress hianin pathumin a an enge an pung tlat mai hei hi a phurawm khawpin ka hria Congress tan chuanin in phur ve em Congress party member te lo in sawi ho na ah te a sorkar lakna ang zawng khan in pung tlat mai a ni. Mnf erawh chu in tlahniam nasa a 71.83% laiin in kiam a, hei hi chu Local Council ah hianin Aizawl khaw chhungah hian tan lak a ngai deuh hlek a ni. 85 atangin 86 atangin 23 a a tla thla. Hei chu a nasa mah mah deuh tan lak leh zual a ngai a ni. Zpm sorkar lai an ni a, 50 a rawn pel a, 53 a rawn tling a. An punna phei chu percent zawng phei chuan 2000 200 dawr a ni. A chhan chu hma hianin Sorkarna hi hmun hniah chauh an siam thei a, tunah hian 46 laiah a nia, hei a punna hi chu mak lo a, sorkar hlim an ni a, hei chu thil awm ve reng a a ngaih theih eng party pawh sorkar sela ih an punna an punna hi an punna ni lovin eng nge an lak zat zawk a hi ih beisei an beisei a pha lo mai thei, party dang tan pawh ih hnual lohna khawp in an la la tam tawk lo in a lang tlat mai a ni. Lunglei Municipal Council chhung huam chhunga Local Council seat lak zat ve thung hi i hei hi VC leh LC zawnga khaikhin a ngai a, 2020 hi chuan VC seat an la ni a, a ngai chiah kha 2025 LC seat an ni ve thung a. I 2020 a VC seat lak zat chu INC 52, mnf 67, zpm 14, Independent pasarih a ni a, 2025 ah Local Council a ni tawh a, an lak zat chu seat INC 43, mnf 42, zpm 60, Independent pathum. An punna leh an kiamna ve thung INC pakuain an kiam a, mnf 25 in an kiam a, zpm 46 in an pung a, Independent pali in an kiam ve thung a ni. Lunglei lam kan thlir chuanin an inhnaih khawp mai, 43 42 60 hi chu Lunglei lam hi an insem rual thiam a nih hi. A tha khawp mai, eng party pawh sorkar sela Lungleiah saw chuanin ih hmasawnna hnathawhna hi, hmasawnna hnathawhna tur sum hi a kal tha reng dawn tih hi a lang tlat. Party bawh huam bik an nei lo a ni tih hi a lang tlat mai a ni. Mla han tling dual mah sela, loka hei VC ang chi ah te, khatiang tunah Local Council ah te khanin ih party dang tana beisei awm takin an in an rawn invawrh thiam leh zel a ni. Lunglei mipui te an fing tlat. Tichuanin Local Council an lak zat hi 2020 a VC lak zat kha sawi leh phawt a ngai a. VC zawngin INC pariat, mnf 10, zpm pathum, Independent pakhat, Drone-a hi pahnih a awm a. 2025 Local Council a lo ni tawh a, hetiang hian an sorkar theihna chu INC paruk, mnf pasarih, zpm pariat, Independent an awm lova, Drone-a hi pathum a ni thung a ni. Tichuan an punna leh kiamna hi INC pahnihin an kiam a, mnf pathumin an kiam a, zpm panga a ni a, a chung pahnih te thlauh an lo chhar chiah chiah a, independent pakhatin an kiam a, draw pakhatin a pung thung a, anni pawh an rawn in neutralize tawk leh chiah chiah a ni. Umm, tiang hi an dinhmun chu a ni ta a ni, lunglei lam an inbuk tawk cher cher khawp mai. Eng party tan pawh tang vak sela an chet fuh chuan mla inthlan leh hunah la dual thei mla seat hi la dual thei eng party pawh hi an ni vek tih a lang tlat mai ni. Awle khati zawng kha tun tum atan chuan ni sela khaikhin tur tam tak a la awm a ni. Entir nan mla inthlan hnuhnung ber aia khata vote share aia tuna vote ih local council leh village council a an vote share hi a pung nge hniam a pung te engzat in nge pun a hniam te engzat in nge pun a hniam tih te tin district hrang hrangah eng party nge che tha deuh eng party nge che chhe deuh tih te khatiang te kha ih a rem anih chuanin kan la sawi leh ang a amaherawhchu ngaithla tu lam tena In duh viau a nih loh chuanin a lo ninawm thei a, kan siam lo vang a, amaherawhchu in ngaithla duh a, hriat in duh nih chuanin kan rawn siam leh ang a, comment lamah erawh chuanin khawngaihin in rawn sawi dawn nia. Aw lehkha ti zawng kha ni sela, ka lawm e.